Mizo Today Episode 2 Adam anupui masaber liliti vi makhan may chia lo siam to alo ni amasain ka channel min subscribe turin kan som chawa la subscribe lo ten subscribe ti anwaya sena injia kha milo me sakke uro le Bible hi pathian thu tak thopek diklo theilo ni ma sele khabu pakhat le ga chuan pathian ro pui zia le thil ti zo zai hi aleng lawa ziak kim lo tam tak om te ro ring lal su Genesis bung khatna chang som ni pasarina pathian in mihring asiam thu alanga mipa le hmeichhi asiam ti kan hmu pathian hian bung khatna hiam mipa le hmeichhi asiam ngei ti chiang takin kan hre thei Genesis bung ni na kan chiar le chuan bung ni na chang som ti top lama Adam atan chuan trampui tu tura kopui om mian om lova ti zer kan hmu le ta si ti chuan bung ni na vek chang som ni pakhat le chang som ni pani chawa chuan pathian in Adam anak ro atanga hmeichhia siam thu kan hmu le ta bung khatna chang som ni pasaria pathian in mipa le hmeichhia siam thu kan hmu to bok si chuti lain bung ni na chang som ni pakhat le ni chawa pathian in Adam anak ro atanga hmeichhia siam thu kan hmu le ta si hian helai Genesis pathian in hmeichhia siam dan chung chang hi abuai chhota nei na lang ani si chuan khoya nge bung khatna chang som ni pasaria mipa le hmeichhia siama atia hmeichhia zo khani tang chu hmeichhia chu athita mayam ni nge siam tu pathian in ati boral poni se mihring minung ani towa athara wa thi thei to si lo zong chu kan chang do na ni bung khatna pathian in mihring asiama hmeichhia siam zok kha tuna kan soi mek Adam anupui a kopui masazok nia kan soi liliti chuani heti hiania pathian in mihring asiam masak ber Adam ale a kopui chu pathian chuan en thina moile tha tin ro pui hi ati khop mai tuna kopui kan ti hi evini lawin pathian in mihring asiam masak zok liliti kha ani pathian lung an dum hlia hlia maya athil siam te chu thil ti theina na satak pein an chunga thina ala da lo vana vanter kote a in na satakin an ro pui jok pathian ya thil siam Adam ale ko pui te chu khowela thler tira thil tam tak a hril tuifin riat sanga chungchang te ramsa chungchang te le chungleng sawa chungchang te chu luk takin a hril fia athil siam pani te chuan pathian thil soi chungai thain makti nei nang khatani pathian mihring siam masak ber Adam atenu pa chu an hmela thain an duam khop a hmeichhia jok phei chu a thazole mati turani asam te chu avar klasiau maya moinan sataka thuam ani ti a hriat thei pathian chuan a thil siam mihringa chuan chungnung jok turin mihring chu aril ruwa da ma se tuklang rengna siam loisi meichhia hi anuai nung jok turani ti ril ruwa pu ani te chuan pathian thil siam Adam ale anupui chu in ngei tak le athim taka in kain an leng dun riala khowela thulei na sang tak pe in thil ti theinai na thuama chitha punga khovel lu khat turin thua pe ani chutia thim takan omlai chuan an in hnial ta tlat mai an thuai mutalo chitha tuma in polan tum chumi pa jok chuan ke hi mi pa ka nia achunga kom turani nang hmeichhia nia atwai yom turani atita hmeichhia chu angai dala ni talo pathian in ni na in ang chuin min siama itnoya ka mutbik da chan tur om lo ati mau mai tuna azet jong mi pa Adam athinin atur talo an ma ni siam tu pathian chu apuna pathian mingalam ta an ma ni siam tu pathian thinlunga mi pa chu achung lung jok ngeye ma se athil siam dana thil ti theina thu muni na siam si pathian chuan mei chhene na mi pai na phut chu mei chen a hlo thin pui turani aron tita chuta azet jong mei chhe masaber chu en sum zo talo athin rim lutuk chu Adam om na tanga hla taka thalera tlan bawin athil ti theina manga thalera chu hun nuam taka siamin chuta chuna vakho sata ani mei che masaber chu thalera thoveng takle nuam ti taka hun engmo chen a khosak nowa Lucifer wana tanga pathian pai thak chuang khowela om ti lo hria om na jong chuak turin anau te ho thua pe nasatakan zon noa thalera hun nuam tak abang zong te po thir veka hung chua tuilak na te po thale nuam fashana siama khosa ti asha chuaka Lucifer an chu thua hriat vele a om na chuan pantangal Lucifer le how tu chuan mihring masaber chen na in tuilak na chuan ti chia age tan ti chia matia min an ti se mia ani
an thom po hrelawa lungmuang taka hmeichhe hmasaber in chhunga lo mu chu an vamana a thom hnaw zawng zawng an phelh sak nu le na sa tak an soi sak nu a Lucifer a chuan a pawl ta an soi sa zawm na sak her mai Lucifer le a hoten rei tak an soi sak nu a hmeichhia chuan trap chungin pathian a awa ngai damadil Adam an hena kirlea a pasal du dan a om to turin a intiam ma se pathian e chang du si lo na sa taka pathian au nuin pathian chuan hmeichhia chu ran bia in ngai dam na thu a chhak chuak chuang lo hmeichhia chu hming thar ra pe a liliti thil ten om ten u ti in a hming a ron phua sak ta ani tin pathian vekin Adam ata na kop pui tur Adam anak ru atang nge ya siam to thu a ron soya Adam ale ewi chu nu pa ti sapum khat an ni to thu a ron soi bok ani pathian chuan liliti hena chuan vana poyom lawanga arsi thale ania poyom hek lawang kamit mulai nge hian leipo hi chua san hal ro ti in thupe ka chua ta halani adil na chu pathian in hetiang alo chan ta ka wangin liliti chuan atan huna om ve ta lo ti a hrechiang ta kapalal pa ingil ne na satak mai kha ka chunga lan tirla heti hian min tilul te su kapasal hena chuan mayang puin ko om mayang ingai dam na sang ber ka nge ne atilea pathian chuan vana tangin nang mi hur nu rul fai pai khai hrenange khulai hun khu chu mi thiang hlim te chau om na tura ka duan ani asin ka hulai nge hian he kho veli chua san ro atilea liliti chuan ishem na hian a sa e mei tunge dol zo te lulang le kalna tur ka hriat zong zong kata na phui vek to sia ka thi thei bok si lo chu wangin khongai takin tuifin riat noya hun bi rui siama khuan khuwa ka din theinan min lu thak tir mei ro tinang en chiama chu hmuna dil chu pathianin a om theilo na tur hmuna soya khana tel si lo pathian chuan khu tuipui hnuaya khuan khoro pui takadin to a idin chu pangai hleinem ma se nang hi kalo siam to si chea heti takamin dil si chuan ka chhia hlo te vantir ko te hian hruayang chenga khumi chunga khuan ilu thamai aniang chu ma se i khoi danglam reng reng turani lo he khovela hian ate deuh jok na leilung ho sakna chitin reng in ka thuama ti danglam lawin a om ang khwan ilu amei turani hei hi thei hil ho suang che ilu thla ka tangin he khovela hian voi khat poi ron kal le to turani lowa I ron kalani chuan keiman kanoi bo halang che amero chu I thla de chungchang thuwa ero chuan he khovela an lo kalani po in dar kar som ni le pali bak he khovela hian hun an hmang thei lawang amero chuan ni po ka hun tiam chutlem te poin an bo pel vai chuan an chunga ka kut kalek ngalang tin khovel bo ruak an ron hi patang chuin an hmel lan dan chu mi hring hmelang ni lawin makdang lam takin lang thinang ka hun tiam an bo pel ani vai chuan an om na hmuna po ka kut ngai hian ka ron ti hlum hal mei don ani an ruang po ila ka phal lawang tin nang chu ka hun tiam a thlen hma lo chuan I ron chuak ho tur ani lo mei chemel thatak inisia tin pathian chuan liliti chu avo khan thap ani he video wa kan han tarlan tak te hi Lilith le Bermuda Triangle thuruk ti pu jem selram le na zia kamila kania he le khabu hi leila pu jem selram le na the na pathian in puan na le thuruk a hriat tir hi ilo chiar ve ngei don nia oi le chu nang ma thu ani e